Vawiina a thu kan ngaihthlak tura chu Bible-a thuhriltu ropui tak mai, a thu ngaithla chaka mi sang tam tak te rawn kal thinna, a thu avanga lalte pawh khur thin, lalte, hotute, thil ti theitute tumah hlauh nei lo. Pathian thu chu a nihna ang taka puang chhuak thintu chanchin a ni a, mi thianghlim tak mai niin, khawpui sualna karah pawh nung lovin thlalerah a hun a hmang thin a. A nun pumpui chu thu tak tan a hlan a ni. A hun laia mi tam tak ang lo tak mai a ni a. Sipai a nei lo a, in ropui tak pawh a nei lo a, sum leh pai hausakna reng reng pawh a nei lo. Nimahsela a thu chu a ropuiin mi tam takina an ngaihthlak chak a ni a. Chu a thusawi te chu Juda rama tlang tam takah te a thangkhawk thin a ni. Pathian thu chu ropui taka sawiin, Sim rawh u, Pathian Lalram chu a hnai tawh a ni tiin Pathian thu chu a tlangaupui thin a. A thusawite chuanin sakhaw lama hruaitute chu a sawi nghing a, mipuite thinlung chu a hneh em em mai a. Amah avangin Jordan luiah mi tam tak a thu ngaithla turin a rawn kal thin a ni. Lehkha thiam a ni lo va, zirmi a ni lo va, mihring lama ropuina nei a ni lo a, Hruaitu pawh a ni hek lo. Mahse Isua chuanin a chungchang thu chu sawiin, Hmeichhia piang tawh zawng zawng zingah a ni anga ropui hi an awm ngai lo va ni, tiin a sawi hial a ni. Chutiang khawpa ropui chu a ni a, a pian hma atanga Pathian mithlan niin Thlarau Thianghlima khat a ni a. Pathianin a hna pawimawh tak mai hna pakhat thawk tura a tih hran a hming chu Johana tih a ni. Johana thawnthu hi thlalera intan a ni lo va, biak buka puithiamin a urhsun tak mai a tawngtaina atanga intan a ni. A hming chu Zakaria a ni a, Pathian tana rinawm leh Pathian tana a nun hlan thin. I mi inpe em em mai a ni. Nupui Elizabeth-i a nei a. An pahnih hian fa reng reng an nei thei lo va. An pahnih hian Pathian hmaah dik takin an nung a, Pathian tan rinawm takin an hun an hmang thin. An hun laia fel lohna te leh sualna te leh eirukna ten a tihchhiat ve loh rinawm taka nun hmang thin an ni. Nimahsela he mite nupa hian fa reng reng an nei thei lo. Fa neih theih lohna hi khang hun laia mite ngaihdanah chuanin thil zahthlak leh khawtlanga en hniam nihna Pathian malsawmna dawng lo nihna anga ngaih a ni thin. Chuvangin fa neih an chak ve em em mai a Pathian hnena theih tawpin an tawngtai thin a ni. Chutiang chuan nitinin Zakaria chuanin Biakbukah Pathian hnenah dilin a tawngtai thin a. Chutiang bawkin Elizabeth-i pawhin ama inah Pathian hnenah bang lovin a ngen ve thin a ni. Chutianga Pathian hnena an tawngtai thin lai chuan vawikhat chu ni duhawm tak mai an chungah a rawn tla ta a ni. Chu chu enge ni tih chuanin nikhat chu Zakaria chu hmun thianghlimah a lut a, Pathian hnenah rimtui halna inthawina maicham hlanin a tawngtai mek a ni. Chutia tawngtaia Israel fate sualna ngaihdamna atana a dil lai chuanin Pathian vantirhkoh chu a hnenah a rawn inlar tlat mai. Chu vantirhkoh inlar a hmuh chuan Zakaria chu a hlau em em mai a. Nimahsela vantirhkoh chuan, Zakari, hlau suh. I tawngtaina chu hriat a ni e. I nupui Elizabeth-i chuan fapa a hrinsak ang che. A hmingah Johana i sa dawn a nia. Nang lawmin i hlim anga mi tam tak pawh a lo pian avangin an lawm bawk ang. Lalpa ngeiin mi lian a ni anga, uaiin leh zua in tur a ni lo va. A nu pum chhung atang rengin Thlarau Thianghlimin a khat ang a. Israel thlahte zinga mi tam tak chu Lalpa an Pathian lamah a hawi kir tir leh ang. Pa te chu an fate ngaihsak tir tur te, mi tihmawh te chu mi felte rilru put ang pu tur te, Lalpa tana mite inpeih tura lo buatsaih tur tein Eliza thlarau dawn leh a thil tih theihna neiin Lalpa hmaah chuan a lo kal hmasa dawn a ni tiin Vantirhkoh chuan a hrilh a ni. Chu thu chu a hriat chuan Zakaria chuanin a ring thei lo va, Chu chu engtin nge ni ang? Kei upa tak mai ka ni a, Ka nupui pawh kum tam tak a ni tawh asin tiin a chhang a ni. Chu ve leh Vantirhkoh chuanin, Kei hi Gabriela ka ni a, Pathian hma a ding thin ka ni. He chanchin tha ka hrilh che hi ring mai rawh. Ka thu hi i rin loh avangin chu mini a rawn thleng hma chu i tawng ngai tawh lovang tiin. Vantirhkoh chuanin thu a hrilh ta a. Chutiang chuanin Zakarian fa a neih tur thu chu Vantirhkohin a rawn hrilh a ni. Chutianga hun a hmang takah chuan Temple chhungah chuan hun rei tak mai a hmang a, pawna mi tam tak ten mak an ti em em mai ni. Tichuanin Zakaria a rawn chhuah chuanin tawng reng reng a tawng thei ta lo va, chu veleh inlarna a hmuh tih hriat a ni ta a ni. Chuta tanga rei vak loah Elizabeth-i chuanin nau a pai ta a. Tah chuan lawm a khatin mi zinga ka hming chhia chhilh nan Lalpan mi khawngaih a, heti hian mi tihsak ta tiin lawm takin Elizabeth chu a au chhuak a ni. Chui chuan hun a kal zel a, thla a ral zel a, nau neih hun a rawn thleng chuanin Mi tam takin eng ang nau ngen neih dawn tih chu ngaihvenin an rilru a luah khat em em mai a. Tichuanin fapa duhawm tak mai an hring ta a ni. Nau an nei atanga niriatnaah chuanin tihdan pangngai angin serh tan hun a lo thleng ta a, a hming tur te pawh phuah a ngai ta a ni. Tah chuanin a pa hming chhala a hming sak an tum a, nimahsela Elizabeth-i chuanin duh lovin A hming chu Johana a ni tur a ni tiin a tang tlat mai a ni. Chu thu chu mipuiin an hriat chuan mak an ti em em mai a. Nangmahni chhungkua emaw inchhungkhat te ah emaw Johana tih a awm ngai si lo va, engvang nge chutianga in tih tak le tiin mak an ti em em mai a ni. Tichuanin a pa Zakaria chu zawtin, Tunge a hming ni ang tia an zawh chuan Zakaria chuanin a hming tur chu ziakin Johana a ni tiin a ziak a, a pe ta a ni. Chutia a hming tur chu a hrilh zawh ve leh a lei phuar chu phelh sak a ni ta a. Zakaria chu rawn tawng theiin Pathian fakin Pathian chawimawiin hlim takin a au chhuak ta a ni. Chu chu mipuite chuan an hriatin mak tihna leh ropui tihna in khat a. Chu thu chu rang tak maiin Juda tlangvel zawng zawngah chuanin a khawk chhuak ta a ni. Mi tam tak chuanin ngaihvenin chu nau chu engtiangin nge a lo thang chho ang tih chuan an rilru a luah khat em em mai a. Chu ve leh Zakaria chu Pathian thlarau a khatin hla sahin a au chhuak ta a, Mama, nang zawng chungnung bera zawl nei i ni ang a, Lalpa kawng buatsaihin i kal hmasa dawn a ni. An sualte ngaidamin a mite a chhandam tih hriattir turin kan Pathian khawngaihna nasa tak avang hian chunglam ni chhuak chuan mi rawn tlawh dawn. Thih hlau reng reng a awmte leh thim zinga thute chhun enga thlamuanna kawnga kan ke te pen tir turin tiin Pathian fakin a au ta a ni. Chutiang chuan chu nau chu a rawn thang chho zel a, a rawn than len zel chuan Thlarau Thianghlima khatin Pathian duhsakna nen finna in a khat chho zel a. Kum liam zelin Johana chuan Jerusalem khua ropuina hmuna lehkha zir emaw, kha hun laia an Pathian thu zirna hmuna lehkha zir emaw, lehkha thiam te bula zira thut emaw ai chuan thlalera kal a, Pathian nena hun hman dun te chu nuam a ti ta zawk a ni. Khawvel nunnawmna leh khawvel thil reng reng te chu hnungchhawnin ho tak maia inthuamin Pathian nen a hun a hmang thin a, amah hmuhin mi chapo lo tak leh mi inngaitlawm tak mai a ni tih chu a hriat theih a ni. Heng hun lai hi Rome-ina Juda ram a thuhnuaia enkawl lai a ni a, chuvangin sakhaw hruaitute leh puithiamte thlengin eirukna in a ti chhe tawh a ni. Chutah chuanin Johana chuan thlalerah thu a sawi tan ta a, Sim rawh u Pathian Lalram chu a hnai tawh a ni tiin Pathian thu chu a tlangaupui tan ta a ni. A thusawite chu ngaithla chakin Khawtin atang mihringte, sipaite, chhiahkhawntute, mipui chitin reng maite leh hruaitute pawh ni sela rawn kal khawmin a thu ngaithla tur leh a hnena baptisma chang turin an rawn kal thin a. Farisaite leh Sadukaite pawh a thu ngaithla turin an rawn kal ve thin a ni. Jordan luia tlang auvin baptisma te chantirin a hun a hmang thin a. Jordan lui kam velah chuanin mi tam tak mai te chu rawn kal khawmin a thu an ngaithla thin. Chutah a thusawi thin pakhat chu, Kei zawngin sim entir nan tuin ka baptis hrin che u a. Ka hnunga lo kal tur erawh chu kei aiin a ropui zawk a, a pheikhawk keng tlak pawh ka ni lo ve tiin chhandamtu rawn kal tur thu chu a tlangaupui thin a ni. Tin, Farisaite leh Sadukaite leh hotute pawh chu hauvin, Rul thla te u, thin ur lo thleng tur pumpelh nan tu nge baptisma chang tura fuih che u? Insim ngei a nih tih tilang turin thil ti zawk ro tiin. Farisaite leh Sadukaite pawh Pathian lama an thinlung an pek theihna tur atan huai tak maiin Pathian thu a aupui thin a ni. Chutianga Pathian thu sawia tlang auva a hun a hmang thin lai chuan vawikhat chu Nazareth khu a mi Isua an tih chu a hnenah a rawn kal a, chu chu a hmuh ve leh chuanin a kawng a lo sial sak a chu a ni tih chu a hria a. A rawngbawlna ina a tum ber chu Isua Krista lo kalna tur atana a kawng lo sial a ni tih chu a hai lo. Tichuan Isua chu a hnenah baptisma chang turin a rawn kal a. Chu ve leh Johana chuanin, Ni lo ve, nangma baptis alawm ka mamawh zawk tiin a lo chhang a. Nimahsela Isua chuan, Tunah rem ti hram rawh, hetiang felna zawng zawng hlen chhuah hi ka tan a mawi a ni tiin Johana chu a chhang let ta a ni. Chutiang chuan Johana chuanin Isua chu baptisma a chantir ta a. Johana chuanin baptisma a chantir laia thil thleng chu a testimony sawiin tihian a ti. Thlarau chu thu ro angin van atang a lo chhuk a, a chunga fu rengin ka hmu a, amah chu ka hre lo va. Nimahsela tuia baptist tura mi tirtu khan ka hnenah, Mi, a chunga thlarau lo chhuk a, fu ta reng i hmuh chu, Thlarau Thianghlima baptist tu tur chu a ni ang a ti a, chu chu ka hmu ta a, he mi hi Pathian Fapa a ni tih ka hriattir a che u tiin. Johana chuanin a testimony a sawi hial a ni. Chutiang chuan mite chu Isua lam hawi turin Isua lam chu a thlir tir a, chhandamtu lama an rilrute chu pe tur leh chhandamtu chu chawimawi turin a hun chu a hmang ta a ni. Chutia baptisma a chantir lawk hnu chuan Isua rawngbawlna chuan mi tam tak chu a lamah a hip ta a. Chu chu Johana zirtirten an hmuh chuan an ngaithiam lo em em mai a. Chutianga a zirtirten an ngaithiam lo a ni tih a hmuh chuanin Johana chuan an hnenah, Pathianin a pek loh chuan tuman engmah an dawng thei lo. Kei chu Krista ka ni lo va, a hmaa kal tura tirh ka ni ka tih kha nangmahni ngei ka thuhretu in ni alawm. Mo pasal chu mo neitu chu a ni. Mo neitu thian A thu lo ngaichang rengtu chuan mo neitu aw a hriatin a hlim thin. Chutiang chuan kei pawh ka lawm a kim ta a ni. Ani chu a ropui tial tial tur a ni a, kei erawh chu te tial tial tur ka ni tiin Johana chuanin Isua Krista chu a chawimawi ta zawk a ni. Chutiang chuan Pathianin a a nun atana hmaruatna a siamnaah leh a rawngbawlnaah Pathian hnuaiah chuan a inpein Engkim mai chu Pathian kutah a hlan a, mi tinreng mai te chu Krista lam thlir turin a kawhhmuh char char zawk thin a ni. Chutiang chuan Johana chuanin a dam chhuk zawngin Pathian tan rawngbawlin huaisen tak maiin a hun a hmang thin. Vawikhat chu Galili rama hotu Herod Antipas tih chuanin a unau Philip-a nupui chu nupuiah la in dik loh tak maiin a neihsak a. Chu chu Johana chuan a hriatin a thin a rim em em mai a, Heroda chu a rawn hau ta a ni. Chutianga Heroda a hauh tak avang chuanin chu a nupui thar chuan Johana chu a haw em em mai a. Johana chuanin huaisen tak mai a, Pathian dan bawhchhia i ni a ti avangin Johana chungah chuan a thin a rim a ni. Chutiang chuan a nupui nawrna avangin Heroda chuanin Johana chu lung inah a tan tir a. Nimahsela lung in a tannaah pawh Johana chu mi fel tak mai leh Pathian zawlnei huaisen taka thu sawi thin, mi thianghlim leh a ka atanga dawt chhuak ngai re re lo a nih avangin mi zah kaiin humhim tlat a ni a. Mi tam takina zawlneia an pawm avangin a chungah thil tha lo re re a thlen an phal lo a ni. Nimahsela, vawikhat chu ni nguai tak mai a rawn thleng ta a. Chu chu eng nge ni tih chuanin Heroda piancham a rawn thleng ta a ni. Chutah chuanin a nupui fanu chu thiam tak maiin Heroda hmaah chuan lamin a sipaite leh a inlengte A mikhualte hmaah chuanin mittlung tak maiin an lam kual vel a. Chu chuan Heroda chu a ti lungawi em em mai a, chu a fanu chu ka vin. Enge i duh mi dil rawh, mi dil apiang chu ka pe vek ang che, ka lalram chanve pawh ka pe ang che tiin a thu a tiam a ni. Chutah chuan chu a fanu chuanin a nu chu zawtin enge ka dil ang tia an zawh chuanin a nu chuanin a fanu chu fuih pawrhin chu a fanu chu hmanhmawh takin lal hnenah chuan a kir leh a, Thlenga Baptistu Johana lu mi pe nghal rawh tiin. Baptist tu Johana lu chu a dil ta a ni. Chu thu chu a hriat chuan Lal chuan pawi a ti em em mai a. Nimahsela thu a lo chhuah tawh avangin a thu chu a sut let thei si lo va. Chutiang chuan Lal thuin Johana lu chu tan a ni ta a ni. Hei hi Johana chanchin chu a ni a. Pathian tana zawlnei ropui tak mai niin a hun zawng zawng chu Pathian tan a hmang thin a. Isua ngeiin Johana chungchangah thu dik ka hrilh a che u, hmeichhe hrin zingah Baptistu Johana aia ropui zawk an la chhuak ngai lo, tiin a sawi hial a ni. Chutiang chuanin a dam chhung zawngin Pathian tan a hun hmangin a nun zawng zawng chu Pathian ropuina tur atan a hlan a ni. Kan tunlai hunah pawh hianin sualna khawvelah leh rinawmlohna khawvelah, eirukna khawvelah cheng kan ni a. Pathian thute chu leiah rap betin a ni lo ang taka mahni nunnawmna atana lak kawih chingna huna cheng kan ni. Hetiang karah hianin keini pawh he Johana ropui tak mai Pathian tana rinawm taka a nun hmangtu anga rinawm taka nun hmang ve a, Isua lo kal lehna tan leh Pathian Lalram tana mite puahchah a rawngbawltu kan nih ve hi a pawimawh em em mai a ni. Vanramah chuanin kan sum hausakna te leh kan neihnunna leh kan thil tih theihna a teh kan ni dawn lo va, Pathian tana kan rinawmna te, Pathian tana kan inhlanna te, Pathian thu kan awihna te, Pathian tana ke kan penna te in teh kan ni zawk dawn a ni. Chungte chu vanramah chuanin mi ropui tih te an ni zawk a ni. Aw lehkha kha vawiina kan thawnthu ngaihthlak theih chu a ni a. Hetiang Bible thawnthu ngaihnawm tak tak hi kan sawi leh zel dawn a. Chuvangin he channel ah hianin min lo subscribe sak ve in he video hi midangin a hlawkna an lo neihpui ve theihna tur atan min lo thawn chhuah sak ve dawn nia.